Welcome to PC Shah's channel. Kha zan kha ziak tu Rooney OPA zan khat chu ka ti tur shelo le khazir pe boxi lo chu senior te ruma ka lenga kan senior pakhatin phone thar leya va en ka du reng boka ka va thlen chuan ka roommate le junior te pon lo om ve a ti khochang te soin kan him dar hle hetia mani in le lo chhuah sanami ram han om ta ka chuan lunglen te na duin mizo om chun chu kan lo in ngai ve bok nen reilo te kan omi moti la in hunero kal chak du phian mai mizo hla te kan ngai thla lem chan mu nom tak te kan en nu chuan sana po in jing lam dar ni lo kok vu to a trin zai kan rel ta kan len na hi hostel shanani wangin kan hostel a hole tur chuan ko thler re rui mai zo pheyanga ya ka kallai chuan thli thawuk vuka uyan bo chu bok van lam ka han hoya chhum cha pui mai hi kol kila tangin ron in pango zial tup mai boka doi zep deuh tan chuan trim ur na tham khopin kho om dan chu thi bai omani reilo te a hostel chu ka thleng phei ta kan hostel hi lian ang reng hle a I sei pasak ni in ka room chu a I lai taka in rin pheina la ya hian a oma kan omna corridor a hian in bolna le zun na chi a oma ekinom lo wangin I sei pa sir pania hian khoi mo jok a kalangai thina a boi thlak du hle thina ni hemizan po hian muddona in thiri ka ti thana ni wangin ruma lut lovin in thirna lam ka pantlang ngala thli chula thawuk vuka wi bok thom pola ring hle hostel chu re rui maya in thirna ka thlendon chuan mak tak main launa in ron zem thut maya ka sai lok mai ni chu mani to ka in lapa ve thei tak mai ram huai le thlrang ti vel po hlau ngai mi lo ka nia chutia eng bernge ka hlau po she hot lova ka khuringot mai chu mak ka ti rualin ka thinarim em mai boka ka indi pachang luya ka kal lui ta zela in thirna pali lo om tlar zinga nung ber dot tu ka in thirna man thiam ngat chu ka panding ngala kong khar ka hong chi chu ka mai zona tak mai hian thli ron thawu ka phuzok nge kan college pielo ka hian agriculture lam zirna college so ram zau tak mai om duaya chuna chuan in thirna in tuk vera tang chuan alang chiang thei hle thin chumi zane ro chuan thlamang lai ni bok ne na thim phui mu pa ka hun ton ne na ngai bel phei chuan ara pom lek le ngal ka in thir lai chuan thomeng mo hriat in be sein beng ka chik kara ma se eng ma thomom tak lova chuan ka tho huaya thlamuang takin ka in thir ta ka in thir zo chuan room lama phei mai lovin corridor atang chuan agriculture college suan chu ka thlira ama ka thil ton te chu ka ngai tua tlema ka thlamon deuh to wang ka nui varvara chutia thlamong taka ka om lai chuan thok le khata huan lai thingding thup kara chuan thon thut ang mai hian an hual reu ta chiam maya ka phu chiang kherasin kom thlang chimbuk tui birin lo chhon vel rol nen ka nui mel chu hlau thong melin a thlak nga la ka hoi kwal suk mai thok le khata khuwa chu vo na me ni na vot talova vot tia khur lok chungin room lam paning ka pheita tuna zet chuan thilom dan chu pa ngai lo ti ka hrechiang ta tak zet mai in thirna tanga ka room hi kalpa ngai in pen jan hi ve lai turania tla nem chu ka hre sia lauril rudeu sin kalpa ngai ka kal zela chutia ka kallai chuan zui tu nei tlatin ka in hria ka pen rual chi na pen ve a ka kalle kala ka din le ding ve zela ka chala thlan fi maron bol ngal truama ka enang nge en lovang tin ka ril ru in sual na sa hle chuti lai ka hlau ber chu ka hoile tanga thil tri bai om zet mai ka munga ka risel nai na tor pha khopin ka che sualang ti ni kongchan ve vel oma chuan ni theingang lova ka hriata wang ka ding ta chota le hoi ka tumani keima chuan mi panin in suala pakhat chuan hoile turin min du'a pakhatero chuan kalzel turin min du thung chuti lai karil ru om dan chu tongka soifia chi ni lo
rei fe ka din nu chuan ka ril ru ka siam fel ta ka hoilet turani engpo omse engpo thlengdon ma se ka hoilet turani mi pa ka ni nga ye ka tia ka hoilet ta thuta ka nunga chuan tu ma reng reng an lo om lo corridor chu re tlok tloka a topa tui khoina tui far keu keu le a chung zona bal peng tha thei lo thim le zuk zuk thin chau lo chu thil dang reng reng chei po om lo makti takin ka dar ka ti ching zawa ka le mai tumin ka in hera in her po ka le in her kim lo ti chuan thil ka suwa mong so dopin ka tlulet nok ka thil sut chu ka han ena ka rei ka ma chuan mi pakhat angonga hrui valin lo in khai the nol nol mai chu ni in ka au chuak teu kher mai rang takin ka kut chuan nung tol zong ka im beng kal zot zota chu in khai pa chu en mai chuan palian lem lo takania a mele ro chu thima wangin ka mu theilo ka lungphu rang nga le me ma thlan tui min bol hu vek bok chu ti lai chuan ka bullo ka rum kong khar chu ron in honga rang takin ka hoi wata vai pani hinon in be chuak mol mola min mu velen ding chota nge ka ti ti min zo chuan kei chuan chuatala thureng chung chuan ka malo ka in ok lumpa chu ko mai khatuma ma se a ma minute khat po tling lova ka ma in khai the nol nol kha alo om to hau lo ni chu ka hau chung ka thau trai traya vai pani te nui tut tut chu rum deu mel pain ka kal le ta chu ti lai chuan ring zetin tre ka ron tla ruwa pui wano na sur ngal bok room ka thlen chuan kong ka von na vuan chung ka hoi kual le shrama trek la zoi zoi kara chuan kom thlang huana mong thing lian tak mai chuan ka mitalak ta tawang ka en renga chutia ka en lai chuan eng tik lai nge lo om ka hrelo ni china ka in ok lum mu nge mai kha mong thing zara chuan aronin khai then le ta nol nol mai ni chu kola phe ta wangin a mel po chiang takin ka mu thei ka rei le rang takin ka tlan luta khuma ka lon thuaya khur lok lok chungin rizai chuang ka in khu thlata ka thil ton chu mak ka ti ema wangin ka mu meng kura ka thian pa la chu na ring na samai si sana ka ena dar thum le min somni pasari lo nia atu ka class kalte ngai wangin muthil ka tuma asot lo kher mai ka mitla mel tri bai om takha cham renga ka tri muai woi theinia chutia ka mut men kur lai chuan phun rimol mol hi ka hria ka thian pa tong vai ni ring ka va ena alo la nar bur bur mai si bengchi ka ring ka ngai thla la taka tanga zoi te ron return in ron nai tiel tiela a ring tiel tiel ka bulvela ron thlen phei chuan ring to takani chuta ka tre thota ka tre thoma chuan ka thian pa chu har chiang mang hlei lo hian a phun ni ania ka phun ri hriat chu hla le tiel tiela a zoi le tiel tiel bok mak tak mai chu khatia rin viau po khan enge soi ka hre thei mi lo khani reivak lawa chuan angai te bokina ron rile bulbula ama ang chia khan ka zona ring le chiama aral le thin chu tiang chuan voi tam fe ron ri a rizai noya ka thlan bor bor mai ni darkar chan ve lai nu chuan thom chu re ta ruwa po han ta boka are hian are ngoi ngoya tle ma ka ngai ngam ve ta mo tia kum thlanga tang chuan mei che thlabar au thom chia chia hi ron ri le a ka phu chiang te sin ngai thlak lo tumin ka beng ka hupa aring tul tul mai boxi khati lai ka mang an zia kha soina siak lo a o chu tri bai omin tirila fana mihring pa ngai o ni thei tura ka ngai lo rei fe nuwa chona re fel le ta coffee nga chat chun zom ta boka eng e ma thleng to lowang chumo ti in ka chaw deuh bok nen muthil ka tum ta ni chuakin ka ruma ron chun suar suar lai chuan ka mai mi ching riai riai ya ka harle chuan sana ka ena dar so malori to ni potlang sang to le a alum nang yang mai bok ka thian pa gitar per lai ne na chuan ni zan lama thom dang lama hriat le hriat lo ka zota engma hriat lo thuamin chhana wangin engma ka hril du ta bik lo chumi zan chuan engemaw hriat le in bei sein zan rei tak thleng beng ka chia ma seng e ma thleng talo ni liama kara liama kha zana ka thil ton po kha ngai to to lo line tlai khat chu in thirna ka pan line room pakhat chuan ka mitala tatlat mai ding me vin ka thlek ta renga
chu room chu in thiar na thlen ma room nung berania single room ni in rei tak chung lu to lo ti hriat tak mai na nok ruma a kong khar te chu tala kal ni in tukver te chu dar thlang po mumal to lo single room le ngal ni si eng titia chu tia lu lum lowan da reng mai le o ka tiril ruwa kan hostel mi te ho chu chan hrian om lo ka zota ria reng an lo om lo in hnuaya ka chuka gate veng tu putar to tak mai hne na chuan chu room chan chin chu ka zot ta chot maya ani chuan muang changin eng room mo alo tia room number 78 kalo ti vata muang changin tar mi ta phela engei mu min tiringota engma phei chu ka mulova mase man jana thilmak tak mai ka ti lai mek chuan ani chuan engtika alo ti vata ka phudeu zok nge ani le thla ka hril hnu chuan amai mi ching wanga he thu hi min hril ta ni kumsom nga don lai ni to ang khi room number 78 khi mi pakhat mirzapur lam chuak hian a luat thina tlangwal fel tak le khathiam thei tak ani rewa asang lem lova in tiat vel mai thei ani van doina in tlak bok na sata wangin a lungai thin hle a thian po ko mai mek lo ati lai chuan enge van doina chu kalo ti thuaya thil soi nuam ani lova anu le pa hi to sual tokin boral ti hi ni mai te se adang chu min zot lo mai ro ati lai chuan kalu bu ngau ngawa atar mi chu vua ao thian khara a soi chhun zom le ta zan khat chu ri deuh lai ka hria ka han tlan chho chuan kan tlangwala chu corridor a ino hlum lo tum hi lo ni a thian ten an hmuman hlawa a chau mai nan la thlale ati lai chuan dareng zat vel ngila hre them kalo ti man mo a rei to viau maya ka hria sual lo chuan zandar ni tanga dar thumin kar vel chu niang a rei to ka chiang lu tuk ngam lo atia karil ru te chuan man jana ka ma in khai the nol kha khangai tua kala trim de ur gate veng tu pa chuan a soi zela aru ma te kan throi pheya a thian te nanom pui lai awang ka chuk san le maya atu kholo war chuan eng tin emo a thian te laka tangina pi chuak ni turani komthlang mong kunga khuan inok lumin kan huta ni chuta jin chu hostel a hian thom eng mon shefo maya kumsom don lai chu boina kan tok nge arum phei khi chu luangam pon om lova tikhian kan ti ruak tareng mai ani atia a soi zo chuan makti tak le phun no chung ga chhole ta kumtam tak chung eng man hre to lo ania enga tinge kha jana kher kalaka kher ron in lar enge du zona tam kher mai har chuak thut ni om takin gate veng tu bula chon ka tlan thlale tholop chungin a thi ni la hre them ka zuti mol topa ka chiang lu tuk to lova babu sova zote ti in hostel thil poi mo ching fel tu room min ko muwa babu ne na chon ka du ka vasoya ani chon register bulhui je thimin lo pe chang kha zakwa somruk palikuma room number 78 lu tu ming lu ni le chhuani ka han ena a chhuani a thi ni chu September ni somni pakhat sang kha zakwa somruk pali lo intikal mai ruma kaleta kadairi ka kewa kha zan kha ka han ena September ni somni pakhat sang ni som pakhat ka hre thiam ta kan tlangwala tharau chuan kum tam tak liam nuwa po a chena thin chu la kalsan tak theilova a thi chama pola ron tlo trok ani chu ka thahuaya nakuma heni hi lo thlen le huna muthil na ka eyanga zantira train ka mu makang ka tia kanui vurvura pona ka watsuaka nitlatur chu kol kila sukchen veli na lein khainal nala tlifim to heu chuan ga maile samaron chem hewa ka thil ton mak tak ngai tu chungin ral khatano pangin fiam chu ka thli renga